tun hai te ka Bible study ka ron selok do chia chu hei hi ni ya mathaya zia khan la Isua pian chungchanga in ziak no la ta chuan kho chak mi fing da chuan lal Isua lo pian na chuan on zonga ta chuan lal ina anon lu ta ni asan chu lal ina ron pi ange ni piang om tak ani ya ni ma sel lal ina chuan an hu reng lawa ta chuan heroda chuan a sheta a lal lo piang tura omani tian she chuan amang anga ama chaw ni lawa Jerusalem mi zong kha an mang ang dikhai je ka ni chu na entir chu he khovel hian kan na lal Isua lo pian don ta hian he khovel thil aron chu tlak thian ni tunang lai hian chu taila mipat mai chira te lim lop na te khovel thil mang hian kan na Isua lo piang tu ri ron chu tu om ve thine chu ni ma sela unang tu ta tak chuan helal heroda chuan mi fing te chu an kaule ta dil chu takin an zo ta ti chuan Bethlehem lama chu ra tir ta ni chu ama nge khana tira ti chuan an va huta ni lal Isua an huta ka chuan mo em mai chu khang mi fing te khan no sen ma khat an lei sinan buk khu bare chu o kan lalpa ma hian ke ni ring tu te kan lo buk khu ve toim le ti te kan ro hen zo thri chu an lalpa po ni lem lo ma khan lei sin buk khu tat mai ni chu ti chuan an nei ro lu ten pia berote murate rang ka chak ten pia hallelujah avan moi tak em an thil nei lu ber khan pe ni la siam tu chuan chu tiang chu angai to lo thin lung alama holila ro thil dang angai to lawanga tia chu po chu kan ma mo em a chu da tak chuan Isua an han mu ta ka chuan an mang lama shil tu ama lal heroda ne let lo turin shil tu ama ni chu ni kan ma mo em mai chu lal Isua kan nei nuwa Isua kan mu hun nuwa hian tharau thianim zai ngai kan kal ve hi ngai he hun puilo thang tura po hian ka thian du ta ka som du cheni lal Isua zai ngai hian local chun zom la ikal sul ngai lawang ti lal pa mingin ka shil du cheni lal pan mal som se ro se